Awle, tun video ah chuan grammar lampang ni tho si, technical lutuk si lo sawi kan tum ang a, hriatthiam pawh awlsam deuh turah ngai ila a grammar hrim hrim mai hi mi zawng zawng tuipui chi ni lo a, mathematics te pawh mi zawng zawngin kan tuipui lo va a, science te pawh a ni eng a, law te pawh a ni eng a, theology a eng subject mai pawh ni sela amaherawhchu a tuipui tan. A tuipui tan leh a tuichilh tan erawh chuan a hlawk thlak hle tur a ngai ila. Tin, Mizo tawng kan sawi dawn a, Mizo kan ni a, kan tawng a ni bawk a, kan tawng a nih bawk avangin a pawimawh ve hrim hrim a. Ih ngaih pawimawh luih hram hram tum hi a tul ve a ni. A nih loh chuan hei bak tawng kan nei lova, kan sawp khaw lo ang tih te pawh hi a hlauhawm ang reng viau mai a. Mi tlem te kan ni chung hian kan. Kan tawng than dan ngaihtuah hi han ngaihtuah ila eh kan hman dan hrim hrim pawh hi a khaw lo chho viau ni te pawh hian a hriat a eng emaw laiah chuan amaherawh chu tawng hrim hrim hi chu awlsam zawngin a thang a a insiam danglam a a inthlak kual thin a ni hman dan te pawh chulai te erawh chu hre tel ta ila chuvang chuan in tawng dan a dik lo va in hman dan a dik lo va intih bur bur kha. Han intih deuh bawi bawi te kha a tul ber lem lo tih te pawh kan sawi nawn leh ang a. Chuan kan sawi hmasak tur chu kan leh min tih kan hman dan hi a ni a, kan min umm. Hetiang grammar pangngaiah chuan pronoun ve ve chu a ni a, amaherawh chu in an loh tawp na an nei a. Kan tih hi Mizo tawngah hi a mak ve riau a, a eng emaw laiah hian a systematic ve riau na hi a awm a ni. Chutah chuan kan tih hi subject bak a ni ngai lo reng reng a, subject pronoun a ni. Subject pronoun chutiang chiah chuan min tih hi subject ah kan hmang thei lo hman dan a awm lem lo a ni phrase ah te kan la lut a nih loh chuan a mal ringawt chuan a ni thei lo hrim hrim a chuvangin object pronoun a lo ni phawt mai a ni hei pawh hi. Tichuan. Transitive verb nena inkawp tur chuan object pronoun zawk hi a ni tur tihna a ni a, min tih hi. Amaherawhchu chutiang kher kher chuan kan hmang ta lo va, chutah chuan mi thenkhat kan buai thin ta a ni. Entirna kan buaina chu aaa kan zirtirtu aaa kan zirtirtu tih leh min zirtirtu. Aw khatiang khan kan hmang ta ve ve si a hei hi buaina tham pawh a ni ve hian ka hre tho mai a buai loh hi har a hriat loh chuan a hre sa tan chuan a buai thlak lo ang a tin ah thil in ang reng ni tur ni hian a lang a ni. A danglamna chu min tih leh kan tih khi khawi zawk nge dik anga eng eng zawk hi nge hman dan pangngai ni ang tih kha a ni a. Thil chiang deuh chu Mizo Mizo te kan tawng hman danah eng emaw chena nghawng nei nghawng nei lian em em chu Zosap te an ni a loh theih lova a aw bi min zirtir a Bible min leh sak a Pathian hla min leh lin sak a. Chuvang chuan nghawng hi an nei lian em em a, tin kan ngaihsan em bawk avangin an tawng paih ang a, tawng lui ve ta mai te pawh kha Mizo zingah an awm thin a ni. Chutiang khawp chuan kan ngaisang a, chuvangin hetianga Mizo tawng kan hman chhan hi aaa a pakhatnaah chuan ngaihdan pakhatnaah ti ila nia ka rin dan chuan Zosap te an ni phawt ang a, Zosap te influence a ni ang umm Zosap te an eng a, a pahnihna ah chuan tawng chu a awlsam zawng a thang a a in simplify a ni ama tawk hi amah leh amah kha ih chuvangin a awlsam zawnga than vang a ni thei bawk a awlsam zawnga than vang. Awlsam zawnga than vang a ni thei a hei hi chan pahnih a ni thei a marawh chu hetiang ah hian sap ho kha an nih ka ring a kan naupang lai han ti ve khang lai ngei la kan lo upa chuang hauh lo na a. Khatiang laia eh kan tawngtaina thu pakhat kan sawi thin, ka chhan damtu ni lengin tih te kha a rei ve tawh viau mai ni hei kum eng emaw zat a ni ve tawh a. Kan hmang hma em em mai ka chhan damtu tih te kha Kristian hla leh linah phei chuan tam zual a loh theih loh Zosap te kawt hnu leh an anmahni zirtir a kal zel kha mi nghawng kha a tam avangin a loh theih lo va. Kan hmanna rei tawh hle mai a, ka chhan damtu nilengin ka kiangah awm reng langin tih vel te kha. Chuvang chuan he thilah hian ih a awlsam zawnga a than vang ai mah chuan sap ho influence hi eng a tih kha ka rilruah chuan a awm a. Tawng an lehlin leh eng eng emaw khan sap tawngah chuan possessive case in an hmang zung zung mai a, Mizo tawngah erawh chuan ni lem lo. Thin a ni. Khalai taka kha a danglam na nia marawh chu khan kan hmang kan hmang a tawng chu hman danah a innghat a, aaa ih a neitu hnam a tawng neitu hnam te hman dan chu a dik tih a ni a. Chungte chu Mizo zingah pawh Reverend Zairema te, Professor Siamkima te, Pu RL Thanmawia tih te a leh mi dang dang te pawhin an sawi thin a. Thil nihphung a ni a. Linguist ho hian tawng an zir chianna atanga an thil hmuh a ni bawk a ni. Chu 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 chuvang chuan neitu hnam te hman dan hi a dik a, a grammatical bawk a ni. Chuvangin a grammatical bawk si chuan kan zirtirtu tih leh min zirtirtu tih kan hman ve ve hi A ding khaw chhuak ve ve a, kan hmang ve ve bawk a, a grammatical ve ve ang tih kha a chiang ta a, dik lo zawk, dik zawk zawn chi a ni lo. Tichuan a danglamna chu kan tih hi sawi ang khan grammar a an nihna leh eng emaw zawnga kan chhut chuan min tih hi khawiah mah subject a ni thei lo a, kan tih hi object a nih theih si lo a, zirtir tih hi transitive verb a nih bawk si chuan entir nan kan zirtirtu tih pawh hi noun phrase a ni ta a, zirtirtu tih rawng a chu thumal pakhat a ni. Amaherawhchu kan zirtirtu tih chu noun phrase a ni ta a, a object nen inkawpin phrase ah kan chantir tihna a ni a, zirtir object chu kan hi ni thei lo a ni ka ti zawnga kan tih chuan min tih tur a ni. Amaherawhchu. Khitiang khian kan hmang miau a, chu kan hman dana chu kan sawi fiah ang a, chutiang chutianga a tawng neitute hman dan sawi fiah sawi fiah a, engtin nge an hman eng nge awmzia tih vel chhui a, hrilhfiahna kha descriptive grammar an ti a, chu chu grammar zir dan tha zawk a ni an ti a, khawvelin a pawm dan a ni a, sawi leh thin an linguist ho ina an pawm dan a ni a. An pawm dan pawh ni satliah lo a, research an bei a, chutianga rei fe tawng chungchang an zir a, research atanga an thil hmuh chhuah leh an thutlukna siam a ni. Chulai chu hre ta ila an ngaihdan mawl deuhin an sawi lo tih kha hriat sak tur a ni. Chu chu thil awmzia a nih chuan kan zirtirtu tih chu possessive case a lo ni ang. Neitu leh thil neih sawina kha a ni mai a, possessive case a. Possessive case a ni a, kan zirtirtu tih chu tichuan min tih erawh kha chu object a nih vangin object pronoun leh transitive verb a inzui ve thung a, chu zawng chu a danglamna kha a ni ta mai a, ih a nalh zawk a zawngin sawi ta ila a Mizo tawng kalphung leh se grammar a an nihna a bul thum atanga chhuat chuan min chhan damtu han tih deuh thlap hi chu aaa a nalh te pawh a lang a tin thenkhat laiah chuan rem kan kan tih hman rem chan miah lohna hi a awm ve hrim hrim bawk a chungte chu a ni ve hlawm bawk a. Kha kha danglamna chu a ni mai a, pakhat possessive case in a awm a, pakhat khi object pronoun a ni a, transitive verb object ang khian a kal a, pakhat erawh khi chu transitive verb object ang ni loin ehh possessive case a a neitu ang khan a awm a ni. Umm kan zirtirtu chulai taka chu a danglamna chu a ni mai chu zawng. Tichuan a grammar ah chuan kan tih khi possessive noun an tih ang kha lo ni a, min hi object pronoun a ni mai. Chu zawng chu a danglamna chu a ni a, kan thil sawi erawh kha chu aaa kan zirtirtu ka tih chuan tu emaw kan mi sawi kha ih keimahni min zirtirtu a ni a, aaa tute emaw khuta mi emaw ni lovin keimahni zirtirtu a ni. Min zirtirtu a ni kan tihna kha a ni a, min zirtirtu kan tih pawn chu tho chu kan sawi a, keimahni hi min zirtir a ni tih kan sawi kha a ni mai a. Engmah thil ropui leh eng emaw inphum rur a awm chuang lo va, kha kha danglamna chu a ni mai a. Khitianga kan hman ve ve si avang khian mi thenkhatin kan zirtirtu tih nge min zirtirtu tih dik zawk an han ti a, a dik ve ve a ni tih kha kan hrethiam turah ngai ila tawng reng reng hi a awlsam zawngin a chhang a, hei ih thumal hrim hrim atang pawh hian a chiang a, han sawi han sawi thuak thuak dawn ila a chian leh zual nan. A awlsam zawngin a chhang a ni. Thumal hrim hrim pawh hian ngaihtuah ula ahh a awlsam chinah leh a remchan danin kan kan rek bung a, awlsam zawng ngawtin kan hmang a ni a simple zawngin. Thlawh theihna te pawh hi thlawh theihna kan la ti tho na a, a tam zawkah chuan thlawhna kan ti ta a, theih hian theih hi kan cut daih a ni a, a laia theih tih hi kan cut a, thlawhna kan ti. Kan ti sam ta et a, khan a sei teh duah a lam a thui a a harsa zawk a ni thlawhna tih ai khan an zak hnuai han tih te pawh hi zak hnuai han tih te pawh hi zak hnuai kan ti kan ti kher kher peih ta lo a zak kan ti ta mai zel a ah khatiang khan tawng hi a kal a ni ka zak a ka zakah min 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 do han tih ang chi ka zak hnuai ah a tih kher kher kha a ni lem tawh lo va chu chu tawng kal dan hi ni ve hran pah hrim hrim a heng te hi. Hei leng ma ser han tih te pawh leng ser a ni ta zel a, khatiang khan thumal hrim hrim ah pawh hi a theih chinah chuan awlsam zawngin kan kai tawi a, ih remchang chinah kan rek bung a awlsam takin kan hmang a, hetia kan hman kan hman chuan a kinah pawh a lehkhabu leh thuziak pangaiah te pawh thlawhna tih kha a la chuang a la chuang anga ah. Dictionary ah te pawh thlawh theihna tihna a ni tiin la entry mai thei a ni nakinah chuan chu chu thil awm dan a ni a, kan hman kan hman chuan ka la kal a dam khaw chhuak ve zel a ni. Amaherawh chu dik lo na ngiau hi a awm thei a, a neitu hnam te hman dana dik tih avanga bawp lawk deuh deuh lak a entir nan mei mei tih te a lo awm ta a ni. A dik lo na ngiau a ni hian hi chu ngaihdam ngaihna a awm lo va, eng ang pawn hmangtu a lo tam se a dik phah chuang lo vang ih ngaihdam ngaihna a awm lo va, mai an tih aia mai an tih aia mei an han tih ang chi. Khatiang kha chu ngaihdam ngaihna a awm lo a ni, dik lo na ngiang hi a awm thei a, amaherawh chu dik lo na ngiang ni lem lo. Mipui ram pumah mi tam ber ina an hman tlang lawn tawh ni reng si tar mit bun han tih ang chi mai mai te khang te kha chu buaina tham a tling tawh lo a ni, a dik ve ve tawh a ni. Chuvang chuan dik lo na ngiang kha a awm thei a, chutih rualin thenkhat erawh hi chu a dik lo na ngiang ngaihdam ngaihna awm lo ang ni lem lo kha a awm ve thung. A inang lo va, a bawp loh zawng ngawtin thil lak tur a ni lo vang tih kha hrethiam ila a tha anga a dawt leh tana sawi ngei ngei tur a awm a, chu thil chu tawng hman dan inthlak hi a ni. Hei hi a pawimawh a, tawng chungchang hi sawi ang khan a zir mite chuan a awlsam zawngin a chhang a ni an ti a, harsa zawk atangin a awlsam zawngin a chhang a. Aw stone age a ni emaw ah a hnu lam deuh a mite tawng pawh kha entir nan an hman dan pawh ih grammar pawh complex tak tak a ni ih tunlai mite ang aia harsa leh hi kawi kual tak tak a ni hlawm a changtlung tak tawng changtlung lutuk an lo hmang sa a chuta tang chuan a awlsam zawng zelin a chhang a ni tih kha sawi ang khan mithiam te tawng zir mite hmuh chhuah a ni a, a mak pawh a mak a ni. Hmanlai mite chu an mawl a, an tawng pawh ho lo ngawt ang chu, an grammar pawh a simple leng a, ho lam tak tak awlsam te te a ni ang chu tih kha an ngaihdan a ni a, mahse an han zir chiang a, a lo ni reng reng lo va, thumal te pawh, sentence te pawh, phrase te pawh, clause te pawh kha a awlsam zawng zel khan a lo thang kha a lo ni a. Chu chu tawng nih phung a ni a, tichuan chungah chuan a inthlak danglam thin a ni, tawng hman dan leh ih. Tawng hman dan chi hrang hrang kha a inthlak danglam thin a, chung inthlak danglamah chuan pakhatna chuan lexical change a awm a ni. Lexical change a awm, umm thumal inthlak tihna a ni mai a. Mizo tawngah chuan hmanah khan inthuai te an ti thin a ni, inhnuai te an ti hi. Tunah chuan inhnuai a lo ni ta a, umm hma fet ah lo kal rawh te an ti thin a ni. Hma deuh chuan hei Reverend Lengkhai lehkhabu ah te pawh kan hmu a, tunah chuan fe a ni a ni deuh vek tawh a, mi thenkhat chuan fet pawh an la ti tho a, mi tam zawk chuan hma fe ah rawn kal rawh te an ti ang a, ah kha kan hman dan a ni tawh a. Ehh taihmak tih te pawh hi an hmang a ni lehkhabu ah te pawh kan hmu a tunah chuan taihmak kha lo ni ta a a spell kha danglam a a thumal spell kha a inthlak a lexical change kha a awm hrim hrim a ni heng lo pawh hi tam tak a awm a entir nan khi khi tlem te khi pawn chhuak ta ila tichuan pakhat leh ah chuan syntactic change a awm a. Syntactic change a awm umm thu chheh dan inthlak thu chheh dan inthlak thu chheh dan a syntax pawh hi a inthlak thin a ni hei hi tia kan heti hian kan han tawng a eng tawng pawh lo ni ta sela. Thumal khan dah hmasak dan indawt a kha chaw ka ei tih te kha lo ni ta a, ei chaw ka tih te pawh khan lo inthlak ta se entir nan nih chu lo inthlak ta se chutiang kan sawina chu a ni a. Ehh syntactic change hi ehh syntactic change hi Hla ah hian a tam niin a lang a hla hi chu hla a ni a eh tawng pangngai anga sawi viau theih a nih lohna lai a awm a amaherawh chu entir nan mai mai sawi ta ila entir nan mizo tawngah chuan ehh nangmah ngai hian han tih awm tak ah te khan i ngai hian te kha khan han ti ta a ni a dik vek a a dik lo ni lovin nangmah tihna tur ni awm tak nangmah tih thumal hmanna tur awm takah khan i te kha kan han dah a i zawngtu chungah pawh nangmah zawngtu chungah pawh tih awm tak kha a nih laiin i zawngtu chungah han tih ang chi khatiang kha. A tam a, a then chu tawng leh leh a nih avangin sap tawnga an an possessive case bawk kha Mizo tawngah khatiang kha dah ve zawt kan tum vang a ni a, amaherawhchu then hi chu ni lem lo in a rinawm a, hla a ni a, a remchan danin a thluk nen a inrem dan tur te pawn an dah a ni mai thei a, amaherawhchu hei pawh hi kan hman dan tlang tla tak a ni a, a rei tawh bawk a, a dik em em a, a dik lo ni lovin. Syntax pangngai ang tur chu a nih hmel loh niin a lang a ni a, nangmah tih awmna turah khan pronoun ah khan a han dah thlak thleng ta a. Tiang khan eng eng emaw kha thil awm thei chu a ni a, chuti teh hlawk a inthlak tawp ang chi ka sawi tur a kan van ang reng khawp a ka ngaihtuah a, heng pawh hi a ni thei ang a, tichuan pathumnaah chuan a awmzia inthlak hi a awm a ni. Awmze in kha entir nan bumro ma James Dawngkhuman bumro te pawh hi tawng hrilhfiahna thuhmaah khan a rawn ziak a. A hma chuan entir nan ti khawtlai thulh tir ti bahlah ah khatiang khatiang lam sawina kha a ni thin a khua in min bum ro han tih te kha khan hman dan a nia mahla chu tunlaiah chuan hmel ro thawp leh a hmel chhia sawi nan an hmang ta a hmel hmel hmai fu lo tha lem lo sawi nan te khan han hmang ta a a awmzia kha inthlak a ni hetah pawh hian chuvangin kha thumal awmzia khan hman dan a inthlak a khatiang khan kan hmang thin a a thenkhat chu entir nan ehh electrical change ah te pawh hian a thluk dan danglam kha la awm ta a sairang te pawh hi sairang ni awm tak a ni a an sawi dan chuan. Sawi rang kha lo ni ta a, lam an awm zawk vang a ni rinawm a ni khatiang kha chu. Tin, chapchar pawh tih te pawh a thluk hmasa tur nia an sawi leh tuna thluk chu inpersan lutuk a awihawm loh khawpin chutiang bawk chuan a lam nuam zawk, a lam awlsam zawkah kha kan leili ina lam awlsam a tih zawkah kha kan thlang ta zel a. Sap vai vai Mizo tawngah hian vai tawng hi kan seng lut tam em em a, chungah pawh chuan Mizo ina sap tawng leh vai tawng ri kan hriat ih Mizo tawng anga kan han lam mai transliterate an han tih ang mai chi te pawh kha keimahni hriatthiam dana kan lam a nih rual hian awlsam thei ang ber hian kan lam a ni a chiang ta reng mai a eh lalṭin kan han ti mai ang a khatiang khan lalṭin kan han ti lalṭin kan han ti zung zung mai a awlsam deuhin kan lam a. Awlsam tak takin kan lo lawm zung zung a, tichuan thumal ah kan nei ta a, a then chuan Mizo tawng ve reng reng emaw te kan tia tel hrui tih te a tam mai eng eng emaw. Chuvangin keimahniina awlsam tak awlsam a awlsam dana kan leiliin a lam zung zung theih dan kha kan thlang a, kan lam zel a, chutiang chuan tawng chu a thang a, a danglam zel a, sentence te pawh hi a simple tual tual a sei pui pui ni lo tawi te te a engtin tin maw khatiang khan sawi dan kan zawng ta zel a, kan tawngah te phei hi chuan a nih hi kan shortcut nasa em em a, chu chu tawng thiam nal fluent ho tih dan pawh a ni reng reng a eng tawngah pawh. Amaherawh chu lehkhabu a ziak a kan dah lehkhabu ziakah pawh hei formal writing pangaiah tawng pangai hmanna ang chi bible leh te lo ni sela emaw lehkhabu pangaiah te hetianga tawng leh nitina kan hman hi chu inpersan ve tak a ni mizo tawng pawh a indahlo hlei em em a ni ve tho a chuvang chuan khatiang khan awlsam zawngin a thang zel a a insiam danglam zel a awmze inthlak te. A awmze inthlak te, thuchheh dan inthlak te, a thumal inthlak te leh grammatical change an sawi fo tak a, a lo awm ta thin a ni. Ziah lan ve ngai tlat. Ka video hmasa pawh kan sawi a grammatical change kha a awm thei a. Transitive verb kan hman dan inang lo te pawh kha kan sawi tawh a. Tichuan grammatical change te a lo awm a, engvang hian tih chuan tawng hman dan a hun lai zela tawng hman dan a danglam a, a insiam danglam a, hun inherin a, a khawih danglam avangin hetiang hi a lo awm thin a, chuvang chuan kan sawi ang khan tawng hi chu conventional thil a ni a, formula awm lo a hetiang hian hman tur a ni a tih ngawt theih lo va, hmana hman dan chauh kha Mizo tawng dik ni se entir nan tuna Entirna kan pek ringawt in thuai han ti te fet taih mak han tih ringawt pawh hi a dik dawn lo a ni hrim hrim mai a, leilawn te pawh leilawn a a ni nasa tawh em em mai a, chuvangin bumro te pawh kha bumro khuai min bumro tih ang chi chauh a hman tur kha a ni char char dawn a ni, amaherawhchu chutiang chu thil awmzia a ni lo va, tikhan a kal a kal a inthlak danglam a. A lo che a, amahin an goes chu a dynamic a ni an tih thin kha. A che a insiam danglam a, chu chu a nih phung a nih avangin a grammar te pawh a inthlak thin a, khur bilpui chi ni lo tih lai hi chiang deuhin ka sawi duh a. Khang kha thil pawimawh em em a ni a, min leh kan tih velah khan buaina tur a awm lo a ni. Khatiang atang ringawt pawh khan kan hre thei ang a, tichuan a tawp nan helai hi sawi zui leh zuai ang a, a sawi ang khan a grammar a nihna hrim hrim ah chuan hei subject pronoun a ni a, hei object pronoun a ni. Transitive verb nena inzui tur chuan kan ni lovin min hi a nih phung tur pangngai a ni tih kha a lang reng a, amaherawh chu Zosap te influence a nih rinawm ber ka tih kha hei chu kan hmang a, kan hmang kan hmang a, a lo pangngai chho ta a, possessive case ah kan pawm nghat a, min tih kher kha hman a ngai lo ve tih kha Mizo tawng hman dan a lo ni chho ta a, a lo dik ta ve ve bawk a. Inthlahrung hauh lovin kan hmang a, kan hmang zel tur pawh a ni. Umm kha te kha eh rilru a awm sela dik lo tih a sawi mai chi hian awm a, Isaac Zoliana te khan lehkhabu ah te a han ziak a, Pu Jeff-a pawh khan Bible thlir a tih buah te pawh khan a sawi ve nghe nghe in ka hria a, tlem a zawng chu ka hriat chhuah loh chuan. Chuvangin, mi pakhat ngaihdan ringawt hian tawng hi a kal lo va, tin hmanlai mite hman dan ringawt hi tawng dik a ni bawk lo, a insiam danglam zel a, chuvang tak chuan a ni. A hun laia a neitu hnam te hman dan, a hun laia mi tam ber hman dan apiang hi tawng dik a ni tih te pawh an lo sawi hial chhan kha a ni a. Chulai chu hre ta ila ni lo a rilru zim tak kan put a, mahni mite hman dan chauh dik a kan ngaih chuan A ngaihna hi awm lo reng reng, hmana mite hman dan tak tak pawh chu a nihna takah chuan kan hre pha tawh meuh lo a ni. Ka sawi ang khan Mizo tawng tuna eh kan hman ang hi engtik atanga hman tan nge hriat a ni lo va, a tirah chuan tun ai hian a harsa in a keikawi in a rinawm a, tin tawng un leh upa kan tih ang chi te pawh a tam zualin a rinawm a, eh a tam ngawt ang. Kan Mizo pipu tena an lo hman thin tawngkau cheh ah nalh tak tak te kha tawng upa tih dik tunah chuan dictionary vela chuang tawk chauh a ni tawh a ni a tam zawk chu kan hmang ta mang reng reng lo a kan thlauh thla zel a ni ka sawi ang khan kan thlauh thla zel a a harsa zawk a kan thlauh thla zel a awlsam zawk a awlsam zawk lah hriatthiam awlsam zawk hriat nuam zawk lam nuam zawk. Khatiang kha kan kan um zel a, tikhan kan pipute tawngkau chheh mawi pui pui te pawh kha kan thlauh thla ta zel a, a chiang em em a, chu tah ringawt pawh chuan chuvangin tuna kan hman dan ai hi chuan a harsa ngeiin a rinawm a, amaherawh chu han a kal zel a, Mizo tawng pawh hmangtute kan han tam ve zel a, a che a che a, a dialect te pawh inang lo ve hlek hlek te pawh a awm ve zel a ni. Chuvang chuan dik ber hi zawn tur a ni lo, a awm hlei thei lo. Aw, amaherawh chu ka sawi khan dik lo na ngiang a awm a, vaipa lo kal a, ka pu nangmah dam em? A hman lohna turah nangmah kha a rawn hmang a, syntax kha a rawn chhep fu lo tihna a nih chhan chu i dam em tih mai tur a nih lai kha. Mizo syntax a ni lo a, Mizo tawng hman dan a ni lo va. Nangmah chu keimah hria lo ka ti ang tak a. I ngaihdam ngaihna awm lo vibe in Mizo tawng pai deuh an hman ni a kan hrethiam a, nuih zat lamah te pawh kal a hlim awm phian bawk a. Khati khan kan kan hrethiam a kan duh tawk a ni mai a, amaherawh chu a dik loh dan chu kan hria sawi a ngai lo. A dik lo na ngiang a, tuman an tiang hian an rawn hmang ve bawk alawm. Tih vangin a dik an tih phah lo vang. Chuvangin bawp lawk zawng a lak tur a ni lo e tih te kha hre tel ta ila, han rilru chau takin tawng hi thlir ila, a nih phung hi hria ila, chuta tang chuan zir a nuam a ni. A nih loh a mathematics ang deuh thaw a ngai a, formula eng emaw awm tlat a hria a, ka ti zawng a chawh chhuah tum a kan khai kan khaikhin kual leh chuan a ngaihna awm lo reng reng a. Exception te awm a ni. Exception a awm chhan te chu eng nge? Dan zawm lo, tiam loh pawl tihna a ni a. Thil dang ang ni lo khan eng emaw kha a dang ang lo a han hman deuh tlat bik, a dang ang lo a han tih deuh tlat bik te kha an awm. Khatiang kha a awm thin a tawngah te chuan chuvangin Mahni ngaihdan tual ṭo lutuk a sawi pawp pawp tur a ni lo tih te hi kan sawi nawn ve leh hrim hrim ang a, zim taka thlir a keimahni khawthlir tapchhak lungthu tlawh chhan a sawi an sawi ang deuh khan tapchhakah thu lungthu tlawh chhan a tapchhak theology vawrh vir kual vel ang khan tih loh tur a ni a zahthlak a zah pawh a thil nih phung pawh a ni lo a tawng phei hi chu a ni lo lehzual tih hi kan hriat a tha khawp mai. Chuvangin a nih phung hre chung hian zir ila a grammar pawh a hman dan pawh a nuam mai a awlsam mai a ni tih lai hi ka sawi duh a, chutiang hriatna tel lo chuan a harsa lutuk harsa tak a ni a. Tawng dik lo kan zawng a, kan buai kan buai mai dawn a ni. Chu zawng chu kan hlep tur chu ni mai bak awm lo reng reng.